Mizo Stock Trader channel a kan lo lawm le vek cheu Vawiinah hian investor hmingthang khawvel pumin investing a thiam vanga an ngaihsan rawn Warren Buffett a chungchang kan en ho don ani Warren Buffett hi Oracle of Omaha ti hminglem an phuah saka stocks lama hrilhlawkna neih thei deuh reuhin hminglem an phuah saka hei hi hrilhlawk theihna a neih vang ni lovin a thiamna le inthunun theih vang zawk a phuah sak an ni Warren Buffett a invest dan kalphung hian kum enge moza chu hlawkna na men lo alo siam sak to a Vawiinah hian en tin tak nge ati big ti kan en ho don ani Warren Buffett hi kum sangkhat zakwa somthum khan Omaha Nebraska state a alo pianga no pangtet ani atang number chiar kop le stock market lama hian tuina riau alo nei to a Buffett hi atlei rol chholai chuan paper boy a atang thina newspaper te zuar kwalin a hloang ang chu a khol thina chutia poisa khol mang chuan stocks a lei thina ni kumzom pakhat mi lek ani khan stock market a alo zuang lut to ani atlei rol lai chuan investing chu a thei ang to kina inzir zela a thiamna chu a ta thiam zel boka Benjamin Graham Columbia University professor le lekhabular tak ti intelligent investor ti ziak to pa chu angai sang ema Buffett a investing dan kalmang po hi Benjamin Graham chuan nasa takin a influence ani Benjamin Graham hian value investing awar ema azirtir na chuan company intrinsic value a hlutna tak hi enge ani ti hai chhuwa apoimo ani ati a stock hlutna sang tak nei mase mantlom taka a omlai chuan leitur ani ti hi azirtir ber chu ani a he zirtir na hi Buffett lak vung berle zirna sat ber alo ni ta ani kum sangkhat zakwa somnga paruka Buffett chuan ama investment partnership ngei chu adin veta a hlotling chhota ani hetia ati chhozel tak hnu hian textile company Berkshire Hathaway a chuan thuneina pum hluma nei ta a he textile company hi investment company a thlakin industry sangsanga alo invest kwalta ani Warren Buffett a stock investing strategy hi value investing kalmanga duan ani a he investing strategy a chuan stock market hian company thatak tak te hi aman phu lawa hiama alo da thina traders tele short term clear ho hian stock thatak tak chu discount thalutukin an lo siam thina chu long term clear te tan hun tha golden chance ani ti hi asoyani Warren Buffett te ang investor hi chuan company sum man dan le chevel te assets an nei dan te le sum an de chhuwa thei dan te an zir chiang masa a stock man hlutna tak te chu an tum ta thin ani Buffett hian company tha ma se man tlom taka om te chu a hmu fu thiam ema do theihna nen a nga ka market players dangin an ron hmu fu ve hun chuan company man chu khita alo om to thin ani Warren Buffett hian hun rei lo te chunga hlok phut atum ve lawa hei hi mizo teril ru nen chuan a in person hle ani long term clear chin mi ani a short term trading le speculation hi bansan turin mi puite adu ani stock hold hi kumkho atana ti tur ani ati a engpo thleng se shal mei lo tur ati na ani he a in pum pek na le do theina hian a poisa pe pun a pung chuan pung aron nei ve le chhonga a hausakna chuan hausakna a pek belta ani Warren Buffett hian stock tam tak leya hold treu hi ati ve lem lawa stock tam tak le ai chuan a tha berber te thlan chua a tha nia a hriat a thlan chua te khanga te khan invest vak adu zawk ani a poisa pe pun tup na company te sumdon na hi a hriat thiam lo chuan Buffett hian a poisa pe pun adu ngai lawa sumdon na a hriat thiama chau a poisa te pe pung thin bok ani hetianga ati thin awang hian a poisa kalna tur chu hrechianga rilruha dam takin a ngak mai zel ani Warren Buffett a hlotlin chan hi van neih na wang ani hau lawa Warren Buffett hian research emo fundamental analysis kan ti hi a beina sa thin khop meya atlang walaya athu soi pakhat phei chu ka kum ang rual te chuan playboy puitling chanchin bu an chiar thina ke chuan company annual report ka chiar thin ati nge ani annual report hi a chiar na sa a hriat tur le hriat ngai zong hi a lip chuak vek ti ila sual om lowe hlotling tur chuan kan thil ti hi kan at chil le kan hriat chian ve angai hle ani ti hi Buffett hian min zir tir ani research kan nei that chuan kan company invest na tur te khan an elpui te laka that big riau na an nei am ti te an brand hi mi puin an thela rem ti te le network an nei tha em anin phar zau tha em ti te kan the thei don ti na ani research thatak nei nuwa invest hi thil him ber ani ti hriat a tha ani
stock market investing ani emo trading ani emo akha tok hian konfi tak taka market kal dan tur lo soilok thin te hi an om ve a Warren Buffett a chuan hetiang ang conviction rin na neih hi a thaloe atia ani chuan market kal dan tur chu tuman kan hriat lo awangin kan leya hun rei tak atana kan hold angai ani ati ani hun rei lo te chung lek market ron tla te le chan sang wanga stockman an han tla zuai te hi atla hlen don tina ani lawa chole turin thok ala zawk thin alo ni chuwang chuan hetiang short term emotions hi kan kalpela hun rei tak chung nga theihna kan nei angai ani ati ani Warren Buffett an Berkshire Hathaway a kai hroi dan hi sumdon na le investing khawvel chuan hriat lar le hlotling pol zinga mi ani a kumsang khat zakwa somruk chhaulaya Buffett an Berkshire en kol chho tirlai khan textile company ani a company kha alo fel fai loin a chet dan performance su a che em meya Buffett a hian Berkshire a chuan siam thatna a thokta a kumalo lian chuan textile company chau ni to loin investing company insurance utilities consumer brands le thil dangdanga invest thin a alo chuata ani tuna chuan Berkshire Hathaway company stock man hi khawvel stock man to ber alo ni to a hemi video kan siam lai hian share pakhat man hi nuai zali le sing sari sang ni zasari le somthum ani hetia a hlotlin chan hi engdang wang ni loin Warren Buffett a philosophy a invest dan kalphung le a inthunun theihna wang chau ani Warren Buffett a nun atang hian thil engpo ti ila hlotlin kan du ani chuan tuichilna do theihna le inthunun theihna angai ti kan zir chhuaka investor tan ngat phei chuan a hnung zui hi kan ti tur ani video thara kan in hmule thau dor ne